Ni tin lalpa ni na lendun na sang ni som ni pathum January ni som pakhat amo sabung thum chang ni le chang thum nang ni chau hi khovela chung kwa zongzonga ka hria tin ni a chuwangin in kholo na zongzonga te chuan ka hремang cheu anin rem chau lo chuan mi pahnih an kal dun thei don em ni nimina enoka chu kumza thum chung pathianin an len dun thu kan ngai thlato a pathianin a len dun poimo zia le nom zia hi kan hriat chian angaya pathian thu kan chhiar ta ka khan Israel fari chu lalpan khovela achung kwa zong zonga achung ko hriat chun an ni a kini chung kwa po hilal pa mi hriat chung kwa kan ni ve theina tur chuan ama neina kan len dun fo angaya ni kan thu chhiara khan anin rem chau lo chuan mi pahnih an kal dun thei don em ni ti ani a leng dun fo tur chuan in rem masak angaya lalpa nena kan in rem masak na tur chu athu pe kan zoma ama du zong anga kan nun zel hi apoimo ani lalpa iswana thu mal som ro se